What's the Bible? When he April ni som le pasari ania hei ka bullet through hi pusil ruat kima additional SP longtlai ania longtlai SP in thu chu asiam dan chuanin two wheeler khal tu ten helmet rin tlak nge an khum tur ani ti hi kalpui me ka nia longtlai district chunga hianin khau zokin thathar me ni khata tang hianin kalpui tumania tilai chuanin ISI te Bureau of Indian Standard kan han ti ang chi te hi enge ni ti mi tam zokina kan hriat fu lo palte a hla oma kan hriat lo wangin dan kan bo che theya dan bo chia te hremna an to bok sia chumi chung changa chuan kan additional SP hi min soi fia sak turin kan han pan de ro ya nin hun thatak mai min lo siam saka impon ni sela umaruata kami helmet chung changa hianin ISI kan han ti te Bureau of Indian Standard kan han ti ang chi te hi mi han hril fia ta che okay kalome chama satlem kan soidu chu March ni kwa khan ke ni Longtlai district SP official tu chuan kan siama chu ta chuan Longtlai district apo hian Mizoram hundanga ti thin angin India sarkar thupek angin dir thei khal tu te big takin two wheeler te hian helmet an khumin satel helmet ang chi kha khum phal to lo ni se ISI mark chuang BIS approve nge khum ni se atia chu mi zu zu chu ke ni pon order ha kan chhuwa be ta hun thatak in po chana hun kan in pe a chu hei voinia hian kan hun tiam te po kha aral lek lek to a mi pui te po sarkari na min phu tanga helmet tha approve nge khatiang chi kha kan nei to tura kan nga ya tin min zo ang khan kan soifia du chu BIS ti hi Bureau of Indian Standard ti animaya chu India rama hian kan thil siam industry te khang tena thila siam reng kha mihring tan a him to kem ti enge lote tu te ti mayang zo tong chuan khami ta kha anita chuan ISI ti hi chu enge khami BIS ina standard asiam khami kha aphak nge phak lo te tu the khanita entinan helmet apo then khata jo satel helmet ata chuan ISI ma kha chuang lo ta ni chuan entinan helmet then khat company dang siam steel bat ti te khang hawa te kha chuan ISI ma te chuang ta khamina entir chu te ka tiang kami steel bat company ina helmet asiama khan BIS standard kha aphani ti chin chena khan ISI ma khan chuan tir a him tok ti a him tok te na nia ti chuan ISI han ti hianin thren khat tan thil hu phur om lu tuk ang hianin alan na la ya oma tin a soi tu thren khat hianin man to lu tuk le engemaw anga han soi te po hi a om ve thin ta ama ro chu ke ma poina ka experience a chuan ISI mark chuang hi to tak tak khani bi chuang lo ani mi puinol puina kan nei phak tur ang chi khan siam ani tho maya ka tianga khanin heng helmet him tok kan han tiang chi hi eng ang nge heng lai vela te anin mu har sa niam ti ang chi te nangma ni mo nau te mo survey ang dang te nei ve to nia hei Longtlai te aizola zo helmet zor tam takan oma the khazon chuan khochak helmet ka ti maya an him po ka the chi lowa khang te kha an zor te maya the khat chu atawang renga amaro chu tunlai chuan mitin de thoi mobile phone kan hanga internet facility kan neya kha kan online te po hian leitur hi tamani ke ma nge po hian ka chung te tan hian helmet hi ka lei sak order chotu te mani la kan zom de nge kha ai sia chulai chuan hei online shopping site atang hian vega company siamte tin gliders siamte chuan steel bar ti te atomi alwa heng te hi te khachu sang khatling lo te pon lei tur oma zariat man de thote zasari ai chu atawang then khachu khang ta khani chu ataw lo ni tum chuan le har sa lo ngai poi mo chuan ni ke pon kanen thuak thuaka tuna kanin kom don ti kan hria thianin
à tàu po là po kha sáng hi po kai mong lo à tàu po han ti mai la kan nei phak chin ang bike te scooty te po ni ta sela cheng noi kha chuang man deuh vek ani ta a kha tiang nei thei tan kha chuanin a khal tu te himna tur ta na cheng sang khate mo cheng sang ni in kar vel han nei bel kha chu thil har san tuk lo tura kan nga ya thlir tu te jinga two wheeler khal thrin ne mo sat kan omanga ngai poi moila a tha nge ti kha kan soi bel du a ISI mark chuang nge helmet khum tur ti lo ni ta dan bo chia lo om ta se exam nge an choyang ti te khami ISI mark nge an khum tur ani ti ma khanin helmet khum lo ang chi te po kha dan bo chia na tho kha ni a kha ne ka ni nang kha tura kan ngai do ngota him lo khum ka chu khum lo lu khan ni long tho tho a dan huya cheng exam nge choi thina dan thara hian cheng exam nge choi tir tur ni ti te kha nan tel ta cha atun ma khan dan hlui ti mayang I motor vehicle act 1988 dan hlui khan helmet khum lo wi chang za fine khan ni thin ta ngaro chu india sarkar lai pui khan dan tharon long ta khata khan chun fine kha sang chho vek ta tun ma helmet khum lo chang za choi thin po khatula chun chang sang khat choi theina ani to a sang khop mai chu cheng sang kha chuanin ni chin kan han soi tak zo pang khan ISI mark chuang nge po kha online ko na cha mai thei ta atiang chi khan nia tin kan soi bel he kan du chu ISI mark a chuan khanin thil har sal tuk le khupur om lu tuk tura kan han ngai khum hre om lu tuk ti ma hei kum pial pual full face kan han tiang chi te kha ang kher kha ani lem lo ni online a khan china pumaro ta han so yang khan in online a khan han zong ila ma ni du zong ang chi kha tam tak kha om ni ti kan thriat tela ta kan soi zok duwa engpo ni sela sarkar in hetiang anga aron kalpui na chan hi ke ma ni two wheeler khal tu te him na tur zo kan ni a tu ma kan khum sak lo ke ma ni kan in khum saka a him lo khum ai chuanin a him khum kha ke ma ni tan enge mo che sual palte alo ompo a kan him na tur ani ti kha hria ila sarkar in thupek an siam te po kan zom fram kha ke ma ni tan thu ni ti kha a chiang ve ka hria chong khalai china kha du tok tai la he long plai traffic chu chang a hianin soi tur neu tam tak oma long plai a tun kum ni thum chawa po lir the pung se me traffic jam te po kan han hre chawa long plai traffic police te hian ma lan se me ya he nga hian a vai chu soi kim sen chu ni hau lo nga tun nai chawa enge mala na lang sar do ten ne in ne mi khiat china nia long plai hi khopui thong dong tak kan ning ka ria tun di mura po hian long plai tang chu hen lir the hi tam ve ma ama ro chu poi de mai chu lir thei kan nei rual hian sarkari min put chu garage kan nei kal khanga ni ama ro chu garage nei lo chung po hian lir thei hi kan nei em o ti hi ngai to tham ning ka ria a chan chu long plai khopui a hian ve khrang ra han vak tai la kong kama hian lir thei zana ria te chuna nile ka da te po hi tam takan omani hi kan khopui ti nok tu pakhat ni ka ria long klai kong pui hi kong jim tak ani loving ka ria hetia wa vel po hian kong pui zau tak ani amaro chu kong kama lir theda kan tam tu ka wang hian motor te po hi enge ain pel tha thelo traffic jam de po siam thui ni chulai chu ke ni traffic police lampang po hian thei to pin ma kan la ve mi hring kan tam lo na chung hian kan phak ang tok hian kan duty vein ka ria tin mathar lak tia nia L3 so han soile ta ila somi Bethlehem LIKB kin bul atanga apialam pang phei so chuna hian tun ma khan eng tiklai point rir thei hi abik takin HMD yang chi te 407 te po nia anon kal hian in pel thelo hian azam ti reng maya chuwang chuan aveng nei tu LT Wayle te village council member te kha hu te khan kan soi howa chumi nuwa amuna kalin spot verification te kan nei ta chulai chuan solai pheya kong kama both sides am motor da thin kha
tu la chuan rem kan ti tok lo ta kong pui ti che ba bangin chulai chuan order te pawh khan chua sarkarin min phal sak angin chuti chuan kong kama motor da te pawh kha hungson turin kan tia chuan an hungson ta tuna chuan solai phei pawh so solai kong dunga tlan thin te so chu kan thrianga ai zam lovin atlan thei to ni chuna hian chu kan mathar lak na pakhat ania chuti ro chuan chan mari lama pawh sawn kan ti ho le chan mari veng nei tu VC te wele te nen tikhan kong dunga te kalin an venga lir thei penge parking siam dan te bokan en hoa maru chu helai chu nakina district council te nen po meeting te kan na nei ho lenga khlai khan notification mu mal tak chuatir anianga chunga chuan kong kama lir thei hung record thin te tan po ada na tur te po kha ngai to tharangai don ni alo mo me ne ka tiang zong kha soi tur tam tak a omanga kan bel zeu do chu lir thei khal tu te kan poimo ma traffic mu mal tak traffic flow thatak long tlai na kan nei theina tur chuanin lir thei khal tu ten mo kan phurna sa ni driving manners shallow fe tam tak kan om rualin mi fel tak kan oma khua thanga mi pui po in malam kan pana kan changkang zela lir thei khal tu te pon ma son so ve deuh te tumila thange soi tur tam tak omanga eng po ni sela hunat che pa khati zong khatun tuma kan han thlir thei te chu ni